Ama sa in kan video te minlo en saka minlo ngai thak sak china wangin kan lom hle a he kan channel hi autism awareness le educational atana ti ani a mithiam kan nilawa ama ero chu kan ton shiat te atanga mi tu emo in lok na anlo mu kha kan du perani e tun tuma hian mamboi school pangngaiah kan lu ve dan chungchang lo ti lan kan tuma he azin kong hi abum bo hle me chu wang chuan chip chiar taka ti kan du awangin patin kan lo chena abula changa atop thlenga mi lo ngai thla kwan sak le turin kan ngien chewani e video masalama mamboi school lu na shang shang kan lo soilang to china atira preschool pambini bravi montessoria thani akal ti lo chu gili special school ha kan kal tir chara thlathum borvel hi sinot mission school bungkang sauta test le exam po nei lem lavin covid vel awang khan zirtir tu ten min she thiamin min lu tira hemi chumpo hian school pa ngai takakal ang po in akal lawa po na te oma achangin adu hunaron honga khatia ang ani awang khan school pa ngaya kaltir hi kan ril ruwa om ngai lawa I beisei po kan beisei ngai ngam lawani rongbol na awanga kanin sun nu po khan chian te puina in sorem special school chandigarh kanin admit ve a hemi tuma hianin assessment shang le test shang te ti in academic lamakal thei tura min ngai awangin academic section lama minom tir ve to chungchang kha video masalama kan lo soi to kha ti chuanin thali kan kal man ti in mizorama missionary retreat nei turin kan chhuaka thakhat lai kan cham nuwa kan lo let le a heta kan lo let le nu hian kan nau pakhat clinical psychology zirlai government rehabilitation institute for intellectual disabilities anti alam toy chuan grit ti himin lo ko mu lo umaya sarkar nuai ani awangin clinical psychologist te special teacher te pediatrician te therapist engemaw sa in an thut chilba ka special school thattak mai man choi po ngai lavakal theina an nei boka heng mithiam rual te kai shwaina le special school te kan chan ve thei hlau be se hin kan pan ve ta ani mahse kar ni chungvel set mai assessment le observation kan ti nuwa school pa ngai kal tur le atam thei ang ber no pang pa ngai no pang normal kan ti hetiang dang te zinga hun man tir tur khan min ti ta ni chu school pa ngai lama kal tur chuan kanin bua sai chho ve ta a grid lama an special educator te hian sarkar school enge moza le private school chen khat min ko amua heng school a de hian kan lu ve thei nan ti in le kha te min siam saka ti chuanin chumi le kha te nen chuan school pa ngai lama lu tur chuan kanin buat sai ve ta ani thar ve de umai kan lani awangin school kalphung le anin rel bolna te chu kan shelo hle meya thei angin school min ko mu te chu kan zir chiang ve a kan kal ve thei lo te kan zot kwala private school lam chu a sen so alo how tak deu ba ka special educator te an lo nei mu mal lo awangin kan be se ngam meu lova kan han be se chun te po chu alo rem chang lo zel bok si nen sarkar school lam kan han zir chiang le a thu chuan special educator te anom ve na in atak takan kalpui anom me ulava kan din mun nen kan han ngai to a special child a shan pa deu takala ka ishwai ngai le en kol ngai ni bok kan ni si a anni sarkar school lam ni se tong lama english subject te chu zirve bok ma se hindi le punjabi deu chau an mana wangin hanin admit ve mai chu du viau mai la kan tal buai kan hlau bok sia kan ri ru chu a hain ngai to ana po abuai hle maya school han kal la ngot la chu ni thein kan che bok si lo school han lu na mai tur la chu kan she bok si lo ngai to ana buai tak chuan ti vak ngai na she bok si lavin thakhat vel chu kanom taringot mai ani chu kan tong trai le ngot mai china ril ruwa special school lama let le mai te po chu kan du rum to maya hetia ril ru buai taka kanom lai hianin chandigarh mizo then khat english medium a thokte
chung ho te po chuan thei top min lo chhuah pui boka chutia thakhat vel zet school lu na mai tur shelawa ri ru ha deuh taka kanom lai chuanin ni som pasari July sang ni som ni pathum ni a hian zing lama kan pa chukal na tur ber po hre chuang lo chuanin chhuak turin a in siam vele chot neya khoya emotal bamboi kalve theina tur school alo om mial takin ti in zon le atumani acho ma chuanin pathian hna mamboi kalve theina om school chu dilin kan nu pa chuan kan tong trai le ngot maya beidong viau to ma ila pathianin min ngai to asak kan beisei tlatani a hna kan han tlu le roya kan tong trai zo chuan kan pa po chu pan lam nei chuang lo chuan a chuak vele ta top mai ani chutia a chho nu dar kar thum vel aral nu chuanin miron kola kan han in bia chu kan be sei lo lam the tang khan chan chin lom om tak mai kha kan dong ta ni chu kan naw Jonathan tlangwal Jonathan Chandigarh Baptist School la music teacher om me khianin mamboi school lu na tur min lo ngai to apui tura kan ngen kha ania ani chuanin an principal mu pui turin min lo biak fil sak alo ni ti chuan Jonathan chuanin an principal ni na kan din mun te soin school lu na tur zonga kan buai ziat thu te kha lo shila be sei lo takin an principal chuan ama muturin alo ti ta hlau maya chu kan shia chuan kan lom em maya atuk ni som paria July a chuan an principal mutur chuan kan pa nen le Jonathan chu an kalta a ti chuan kan rin phak bakin aloin honga mamboi din mun te le a chanchin te chu a hriatin min khongai ve hle a an school a chuanin luta admission ti tur le class po zom ve ngal tu chuan min lo rem ti sakta ani chu kan lom hle meya pathian hna lom thu kan soimol mal mai ani hemini la hian admission te ti fel ngalin school uniform te kan le ngala school pangngaiah lu na tur kan shia lo wanga special school lama le mai kan ri ru to laya school lu na tur kan han nei ve hlau mai chu kan lom hle a chuti rwal chuan kan hu phur ru ang reng hle bokani atuk ni som pakwa July alo ni chuan mamboi po school uniform thar ne na a in thuam chu nuam ati in a phur ve hle a school pa ngaya alu ve hi kan be sei phak ngai lo ani wangin be sei na sang tak nen hu phur ru tak chung si in hemi jing hian tong tai na te mangin ni khat na tur ani boka ti in school lama chuanin kan nu pa chuan kanin zui chhuak ta nak meya hemini hianin mamboi te school a chuanin tlo tu America lama changin zirtir tu mi som ni rwal vel hi an lo nei alo ni a chung mi te chuan mamboi chanchin te chu min han zota ti chuanin lim takin kanin koma keni pon soinuam kan ti ani ti chuanin an classroom lampan chuan kan kalta a an zirtir tu te chuan introduction te an pek nu chuanin keini nu le pa po chuan kan kal san ve ta a engtin tak zelang mo ti chuan kan ngai tu aru hle a mahse school a chuan ve reng thei lo wangin in lam panin kan hota a an ban alo hun don chuan apa chuan phur tak main ma boi chu awashwaya kan veng hi sector 38 west ania mamboi te school hi sector 45 chunga omani a hei hi red light te ne na chu thianin minute som ni velkal ni in ka sha a hlalu tu ke ro chu ani lawa ti chuan darkar chan vivel nuwa mamboi le apa chu an lo hodun ral meya chutia school pa ngaya ankal ve tame chu makkan ti in oi po har lek klek zo kani hetiang kheng thei tura pathianin min shwaina te hi kan ngai to a pathian he na alom thu soina tur hi kan nga hle ani school lama atal ha ve dewani nge yang mamboi po zandang ain amuma a amutui hle boka zanlai han har le han suak pak po kha nei lawani ti chuan atu khwa lo wara school kal tur chuan kanin buat saya tong tai na te kan man zo nu chuan apa nen chuan school kal tur chuan phur tak main anin zui chuak vele nak meya school kal tir ani boka uniform thar ha ani boka mamboi po chuan nuamati in a phur hle meya keini po mamboi phur le nuam ti mel chuan min tilomin bung thar kan kai don ni in kanin sha kan lom ve hle ani
Mamboi tha zo chu apa po alo le ta rongbon na lam thileng emo buai puin hun a manga keipo in chung secret khoi le ate ber buai puin hun ka mang ve boka chutia ma ni tul tia kan buai lai chuanin an principal chuan mamboi pa chu aron kol le ta a skula in muzok turin aron kola ti chuan mamboi pa po chu phur tak me na in siama ti chuanin mamboi te school lama chuan atlan liam vele ngala kan pa kal liam nu chuanin ka thil ti lai po chu ke po in khoi chhun zomin ka buai vele ngala ti chuan darkar ni borvel nuwa chuanin kan pa chu mamboi kan pa le mamboi chu aron hodu na in anon lu che ka va mu chu ka thin lung hi a sudeu zok meya chan chu apa mel ka mu kha lungai mel hi ka mutela a mel kha athim deu khup meya ta chuan enge omzia ti in ka zot ngal fata apa po chuan beidon mel tak mai hianin mamboi school kal chhun zom an phal to lo an principal in min hnawtchhuak ati tamai ani chu enge omzia engtin nge ka ti chul maya kan pa she om ti po chu atong thlei thei to big lo keila min thong lu tuk chu kading khur zoi meya khatia principal mutura skula avakal kha an principal chuan alo enge an interview na room a chuan lo mu in mamboi chu control a thei lo thu le atta na sat lu tuka wanga no pangdang zong ati buai thu te classroom a po om du lova pon lama om tlat thu te activities ho po engma ati ve du lo thu te special educator le an zirtir tu ten ti ngai na an shiat ngang lo wanga an complain thu te kha alo soya school akal re ma in la chuak le ngal zok mai turin school akal ma in la chuak le zong ngal mai turin alo ni a school akal re ma in la chuak le ngal zok mai turin alo ti kha alo ni a kan pa le Jonathan de chuan thei to bin principal chu chhuwa ti ri lo tura le hun peri tur khan an nge nia lama se an principal chuan rim alo ti thei ngang lo ani admission fee zong po pek le ngal fekalo tuma ma se admission fee chu pelet lo sham tur le thei to pa in lama lowin buat saya therapy te kala I chumi nu a chance pele sham tur khan kan pa chuan principal ne na angin le ngoya ti chuanin principal po chuanin alo pom sak ta shama ma se thlali ma chuan school a lo let le to lo tur khan minti ani chu thu kan han sha chu kan ril ru analu tuk chu ke phei chu kamit tuya tla ngal zoi meya mamboi ke ena eng ma shelavin lim takin ani la chu athil ti lai alo ti mola beisei na sang tak neya kan lim ve man to te reng nen re lo te a kan beisei lo thilin min han nang le thut me chu eng tin nge kanom ze lang ti po ka ngai to athiam mi to lo bani ti chuan kan pa nen chuan ngoi rengin mamboi chu kan en dun tlok meya amalam hun tur kan ngai to a engtin nge kan ti ang ti in kan ril ru chu amwai tak setani ole khati thleng khatun tuma kanon ti chwa thei chu ani a top thleng min lo ngai thlak sak wangin kan loma part 2 na hi ron ti chwa chun zom le wat kan tum don nia in zawa in mang tha vek ule